Thirtute chivele bekule ole tu numa chuan The Jungle episode 3 kan thlir ho vele dorani peta epi chuan chuthia nau panga shwe mai tur chu angai ngam lova anun hena chuan shwe lo turin a lo tia ma se peta enu chuan shwe nge chu hadu si peta epi le pu apala ma pi le pu te chuan ama zok chu ani lo ani ti an hriat al hau thonga peta ya chu ha thi toa peta ya nga lan tir tumin anu hian waiwu chu api hena tang chu na ron shwe ani waiwu hi peta ya nu fa phasa ania waiwu chu kalsanin pasal dang aneya pasal dang ne na han fa chu petai hiani petai din huna chuan waiwu chu din tira tuma diktak chuan petai pi le pu chuan anu chu an tha tham mai lova ama en kol na turin poisa te po an pe hiela ma se petai chu halo thi ta si a thi ti po chu a pi le pu ne na chu na hril lu lova petai ai chu waiwu chu o tira tumani chung thu zong zong chu gel hian a shreveka gel chuan petai chu ani lo pui ni tir an tuma wang chuna khongai ti soya ma se petai anu chuan ani chu ama chu in khongai jok turin na lo hril mak mai chuta anu chuan ama chu ingai tu tak taka I mai tak zetani chuan ama chu mu to ngai suang che halo ti mak maya an thuru chu media lamin an shre ani vai chuan ama tan le afa patan chuna poi thei don ti soya petai anu chuan mel ram chungin ani chu kal santani akal santa ka chuan gel rilru chu a ha ve hle maya chumezana chuan anu chuan petai nena chuan gel chu poisa ape nuwa chuan a designer tanga ban chu poyeti lo ti te ha soya ol sam taka ban mai thule poisa tu takani thute chu ha soi vel boka ma sedik tak chuan petai chuan a ring chi alo ani bara chun petai thin te chun katan lo denga chutia katan den lai chuan achak lo ber chuan zuwa indang aya chutia zuwa indon lai chuan petai chuan a in tur chu lo lak sakin alo tlak pop mai petai chuan nan fa hena chuan pasut kha tuma hril to su tuma mu ka du to lo wania halo tia nathi chuan nan fa hian a tili kau le to nia hati chuan tunge local don hati ngala chita nan fa chuan imidu tak mole tin alo chang zui pona chuan gel le pladau te chu han lo om le reng toa pladau chuan chanchin bua chu tu reng mo hadua chu wang chuan chulai hmuna chuan kalpui le turin gel hi nge na gel chuan chulai kalpui chu a hre hle a amai ro chu a main chanchin tharlama an lang tur chu pladau hian alo chan him toa chu wang chuan pladau laga chuan bat nei nen hreve box si ani ti chuan piano bula chuan an thule ta ma se pa su tu an hre si lo a han ris ngil nain kong khar chuin hong thei lowa chuti pa su tan hriat thei tak si lowa chuan gel chu ha beidong ta beidong ve mai turin pladau chu ti boka chulaya chuan pladau chuan lu du chana nei a chan chu pakhata om nan fa kha hania a chan po akazin pakhat chu ama wang chu na thi ni na ngaya aina chuan charania damdoi ei sual pal wanga thi ni nalang ma se pladau chuan ni theina ring lova nan fa chuan angai zonga ariluna en tilhum ni na ngai tlat mai chu wang chuan nan fa chu ti hlum ve duwa phubalau ve du ni akazin ro chu police te chuan an endika in ti hlum na hma engman mulo chutiang ani wang chuan pladau chuan nan fa chu a ho ema anu chu chui zela lo tum hi lo ni ariluna thu chu a soilai chuan gel chuan alo nem ve boka chutin lo thut lai reng chuan an hnunglam tang chuan airin ni kha haron kala an hena chuan in lu don lo ani chuan kalo tum sin don em ni a hantia an ni chuan an tum tir ta reilo te ani chuan pasu chu chulur ngal mai kong khar chu ain honga ani chu alu don ta chutia lu don lai tak chuan in ron kal ve du em tin gel le pladau te chu a soma an ni po chu bar chu chuan an lut ve ta ne airin chu ron kal don ani ti hriat chuan petai chuan a hmudu to lo thuin lo changa ma se na thi chuan atan chuan ni tamzok imamo ti te khani soi box sia halo ti chuan aron let lok karing big rei nem tin petai chuan alo chang leta nan fa chuan a travel loem ni halo ti nuwa chuan reilo te airin chu haron thleng ta a nan fa chuan wachi be tuma hani chu kalkanin pain chuan a ke chuan alo danga ma se a ke chu ra sak popa na thi le petai te in kara chuan aron thuta ni airin chuan atum aya ma aron let thu chu ha soya ani hotan chun engma ron hon lo thu te ha soya a in thiam lo hle ni omina soibok ka thian te ron lut ve theng em ti chuan tui thian te mo ha ti huwa ka chhar tharania tin airin chuan gel le pladau te chan chin chu soita
an mel trania ti taka chuan nan fa chuan alo beng khon le reilo te a gel le pladau te chu hanron kalta chuti mi dangaron thlen bel le taxia chuan thu thleng chu lak belin game dang chu khel zaian rela katan deng le don ta ni gel le pladau te po chuan telve zai chun rela airin ro chuan in thiamo me mai ke chu ka tel lo wange ti na lo changa king nge man ti chu han khel don ta ni chutiang game a chuan king nei tu chuan midang te chu adu du ati tir thrina ma sen tel tir ta thowa petai chu tel don talawani ti chuan card chuan semtran ta nan fa chuan an in mel hle mai card chu a han en taliam liama chuti card an en liam ta ka chuan pladau chuan king anei tareng maya midang te chuan engtin ngei ti don an ti ta ka chuan number 4 hi zona zo ka duani ati ta ka chuan number 4 chu nan fa chuania midang te chuan engti jiang emoni henu hian nan fai a horiu mai ati nan loin ril ru sepa nakina chuan pladau chuan nan fa hena chuan akazin geta ming chu azot ta nakina chuan nan fa hena chuan akazin geta chu a hriat lo azot ta ani chuan ka hrelo alo ti ta ka chuan I shereng nang ma wang hian a thia sin rati zuya ani lom ni ati chuan midang te chuan voi khata thupek pakhat chaw ti theiania tin an lo changa ani po chu a thu vele mai ti chuan han ti thale ta an ka chu a han pho cha kha chuan hek chu a chak le ta bera ani chuan king a phok theiani hek chuan number 5 potin zu hi in ro sai hatia apot tu chu gel berker chu haloni si ani chu zuwa in chuan talboi thin gan ti to kha chuti lair in chunga chuan pain chu amai na lo thruwa halampan chuan iron chu haron kala abula chuan ron thruwe engwa chu selo chuan zu chu hanin mial maya pain chuan iron chu a thlir wanga ma serelo te ani chu habole ta dai mai ami thla ni nge yang chu midang te chuan zu chu in turin gel chu han lo tur lui na samaya dan chu dan ani wangin na in ngei tur ni nan ngai chutian nor lui tak chiam wang chuan gel chu in tur chu patai chuan aron in zo ta vek maya midang te chuan an hriat thiam lo mel hlaya ma seng ma chun soilo chumi hnuah chuan pain po chu haron chu ve ta an zinga chuan tel ve don ani card chu sem le tanin pain chuan king a phok le ta tlat mai ani chuan true phok le 6 phok te chu in kis ro se hat ta mi mai sia petai chuan true phoka iron chuan 6 a phok si iron le petai te chu hanin kis trap tia chuan hek chu aron rola chuti line thila mungam lo wangin gel ro chu hatlan chuak thunga gel chuan petai le midang in kis chu mungam lo ani chuti lai chuan pona chuan petai chuan aron chuaka petai chuan en ti ziange tia zo chuan gel chuan iron ron le towa abula yom turani haloti petai chuan chutiang lam ka soilo engwai nge kan contract kha iti to patita gel chuan chuting eng ma khati lo hati chuan petai chuan khathili ti wang khan teri sai jin theidong ti te isia na po I thok rim hleang ti te soiboka eng ti zia ti to mai nge ni tina zota gel chuan chuai pui mo ti tur ka ne ni halo ti mia mai chuta petai chuan I doi je ple mai ti zuya merin tla lo lutu kaloring hi kat hiam lo ani ti bok gel chu duai du big lo nang poi doi je lutu ini lo nang in ilan char hi hati ve boka chutin loin nia lai chuan an lam hoi chuan puinun chuan a camera chu haron lek tamol mol mai le ani chuan rukin an thalo la reng maya milar po ni lo petai chu na ngai zong ti te ha soi mol mai chutia thala lai chu petai churon kalin a thalak chu avom chit sak ta mi maya chuti lai chuan gel po chu halo tlan sia haloin hubbe chon mai chutia camera avom sian nuwa chuan gel le petai te chu in chung lam pan chuan tlan sia chuti lain puinun chuan camera dang chuan lo la le mol mai chuti an le ta ka chuan petai chuan gel chu room lama chuan alu pui le tanghal in chung an lu tang nuwa chuan gel chuan a thil ti dana wang chuan ani chu hawa ma se petai ve thungero chuan khatiang thil kha dan ba ka ni ya chu wangin khatia ti kha ha poi ka ti reng lo hati chuan gel chuan milarin nia ilar na bo chedona sin ifan sten shethiam don em ni hati chuan petai chuan a poi ka ti lo min ngai dan chu eng po lo ni sela kani mayang hati e boka chutia an pahnia hanin biak mol lai chuan geli chuan petai chu a muya tak mai chuan han fopa te chuan pani chuan in fop ta vong mai ni chutia an ni pani mai na lipuya han lo lu lai chuan pladau ve thung chuan gel chu halo zonga bar kha tu pa bula chuan ron kalin
chu tia loin biak lai chuan a bula chuan nan fa chu ron kala nan fa chuan a mai mi ron zonga tunai thian nui zong le a mi zong reng reng hian kho sa ni hi ron tia ngeyom fe a ron biak wang chuan pladau po chuan ngeyom fe chuan chang le ve zela the jungle ho hian pathian emo hin ti emoni induang a kho sakin tuma ma ni chau in mangai ri hi a mai ro chu nang ni ho hi ke hian ka ti se don chewani in paradise ka ti chiang ngadita chuti lion nan fa chuan ka du reu lutuk che halo ti mi mai atu jing khu lo war chuan gel le petai te chu kuma chuan ron hara petai ron harve nuwa chuan gel chu halama chuan thephein aban chu kham saka chutin in ku lai chuan gel chu tho thutin i me semut pui thin ho chu hetiang tho hian mi ti thin ati ta ka chuan petai chuan teulo mai jing ka thleng thleng ka ngai lo halo tia abula om chuan petai ni lova waiu ni zoka in hriat thu te chu ha soiboga waiu ni chu adu le ti te ha soibokani chuti lain petai chu adu du ni turin gel chun lo ti ve thung an pani chuan in kisin chulai tang chuan chuk ta chumin huwa chuan gel chu office lama chuan ron kalin an chan chin chu mundanga chuan lo dar chui to mai an thopui te chuan an video chu lo enin a thom no tele a melan dan chu an thopui te chuan an hriat than to nuani ti soin geli chun kok ta threwa ani chuan ma ang takin phone chu mang ta chung mai ni pladau chu phone in pladau po chuan internet lama email lir lang ani o hati tamaya chuti lai chuan anu ve thung chuan chuti lai chuan petai anu chuan petai chu alo how ve mek bok petai chuan ka hriat lo lanin kha lo la ruwa ka thiam lo na om hlei nem ngai dam ka dina chan tu rom lo halo tia anu chuan press conference ko wa ngai dam dil turin petai chu tilui tlat maya thingtlang nula ne na in ngai zong turin adu lo thu wa shil bok petai chuan puitling ani ve to hadu anga ti atul ve to tho tia anu chu a chan lain anu ve thung ero chuan ka du anga hi ti lo ani chuan henu gel hi industry tang hian ka pai bo thei ti hriang che ti na vau zuya lelama chuan an comment chu pladau chuan lo chiarin petai tan chuan gel chu a thatok lo ti te nan soya petai chuan iron chu ngai zong se an du ti te han lo soi boka comment chu alo chiar thanau no mai comment then khat chuan gel ai chuan an thenom pitar po chu a thazok ti te nan lo soya chuti line gel ve thung chuan an soi di kalom petai hi ke hian ka phu thot lowa an ni ho hi chang du su alo tia a phone chu po thak sak boka pladau chuan a thian nu chung chang an soi dan chu alom lo hlea chuti line gel ve thung ero chuan petai chuan Engtin nge angai ve ang le a se oma ting hotang ani chu mi lara ni sia tin ama in da try mi dang chu ngai tu zoga pladau chuan mi dang ila ngai tu cheu ni mo tun din huna nang ma hi ngai tu zog ro tin alo thlem gel chuan ani chu mi lara ni ya ke chu eng ma kan hi le ne ma lo ti ve thung adu tak tak che ni chuan ama ron che ma sale mayang halo ti chuan gel chuan ani chu the jungle jinga mi khania the jungle ho ti danin nom chen nan mai po min mangani thei tin a thian nu hena chuan a ru put mang dik tak chu lo shil ve boka chumin nuwa chuan gel chu bara chuan vakal lein zu chu halam le ta bar ha tu chuan zui ni ngei lo an lo mi halo ti chuan zain chu kan roi chum mok mai ni chu gel chuan atita bar ha tu pa chuan mi in zuan roi hian an thu soi tur ta chu han ngai tu ngai len lowa an hriat hi an soi pop zela itan chu na thalo mai the ni halo ti chuan gel chuan zu ka roi hian ka soi ngam lo te ka soi chu thei thina chu thapian zokani te chu latita dewa bar ha tu pa chuan a zu in tur chu ha siam ta sok mai gel chuan zu chu in ta zu in zo chuan in chunga chuna han chowa in chung zo la chuan petai chu lo om reng mai buina thena wang chuan petai an hena chuan gel chuan ngai damadila petai chuan a thale vek toy kanuin engkim chu ha ching fel mai ang halo ti gel chuan eng moshil du anei thu soya petai chuan ngoi reng chuan alu walo buwa chuta gel chuan adu thu chu a shil tange ngeya petai chu ha nuita chuta keni pan hi chu kan din munai nang lo ema ka du ve che hi ring reng emonele enga tinge chu tiang chui rin thei atita gel chuan ma se ni jang khan ka khosadun sia ti chuan petai chuan ta jangula mi kan yalom halo ti kan in tilim ve mai ni kha ila serious lu tukang ti ka ngai tu ro renga ti pa chuan petai chuan gel chu aka son san ta dai mai ni chuti in chen zo nuwa chuan petai chu in hwe chuan chu thain zuwa in tok trawa a thian te pan hi chu ron langin an ni chuan eng ti zi nge monile an tia ani chuan zuwa in reng mai box sia ti chuan an ni chuan ka san ta dai mai ni
chuan hin nuwa chuan petai anu chuan phone call chu hadong reng maya petai le midang anin ngai zong em ni tin an zota ma se ni chuan petai chuan ngai zong anei lo thu te ha soya thilan hriat chu adik lo ani ti soi boka chanchin bumi kutat thak chung changa chuan petai an ngai dama dil don ti te ha soi boka ni anu chuan petai chu geli bula kal tolo tur chuan ati zuya designer pakhat chu an office chuan ron tlan lutin petai an press conference anei don aron ti chula ani chuan an en chak le chuti lai chuan an boss chu ron kala an boss chuan Paris chuan kan studio train mi kan thon dona ha han ti chuan midang the chuan lo in ring mana ma se gel chu pa chuan a thlang ta ti soya midang the chuan lo in be se ve dewa ha mai ro chuan ho tu pa chuan geli chau chu atling ti soya friends chuan ani chu ha kal dona ni an ho tu pa chuan Betayan press conference anei don ti asoi nuwa chuan geli po chuan Engtin nge mo asoyang le ti in aril ru chu boi le maya press conference na wa kal ve chu ril ru ta ni chuti lai chuan pladaw le press mi tam tak te chuan betai te chu han lo ma chona betai bula chuan anu po chu ha thu veng heng he chu mi lai chuan puinun chuan akut chu halo tuam bura akut na ti je te chu asoya chu thil chu betayan kuta thlang na ani thu te soi bok chuti lai chuan betai chuan press mi tele puinun la kha chuan thu pha choya fans tela kha po chuan thu pha choi boka press mi te chuan me chelo lang khai bial nu em ni ti an zo chuan anu chuan lo chang hala an ha tho pui ve mai mai ani kha halo ti zung zung mai chuti line puinun chu haroin rol veta I chiang mo ke chuan voi ni ngota sin ka mu dun to ni hati tamai si chutian loin ya lai chuan pladaw bula chuan gel chu in chei dang lamin camera ne na ron kal ve boka camera ron lega wang chun pladaw chun lo hawin phone kan hmang zo ko lo ma lo tia ani po chun phone a phor ve mai puinun chuan I fans te hian I ka tang nge in thu ti kan hredu ni ani kha ibial nu ani em tina zota chuti la chuan midang te po chuan khanu kha tunge mo ni le tin an zo sup sup mai ni chuti lo boi vel lai chuan hek chu ron kalin ani chuan puinun chu dananga shem the ani thu te ha soya article 35 angin petai privacy abo chita wangin puinun laga chun case siam sak the ani thu ron soi tamaya internet lama an video a phalna tel hau lowa the dara wang te po chuan shem the ani thu ron soi hek chuan puinun chuan petai mai baka celebrities dang te po chu ani hian ti boi thin ni na ron soi boka in tim hing chia chung changa alaga chun case po a file mai thei ti te ha soi boka ni puinun thin rim chuan do kan chu a han beng wak maya midang te chuan ikut kha nai ti mo kan tia tin athil ti sual chun lo thira puinun chuan do ta soi ni ti chu ha chiang ta hle mai puinun chu zonan zo sup supa ani chuan a chang thei lo chu ti lain a thian te han lo kalawang chuan petai chuan midang te chu lom thu a hrila corridor a po chuan ongkhomin a thian te pahni hekle nan fa te hena chuan lom thu a hril zui bok chuti lo in kom lai chuan an lampan chuan report aranga hin thuam gel chu haron kalvele boka gel chuan khamizana I thu soite kha I thin lung chu trai soya ni em tina zota ma se petai chuan chalo ni kal santani pladaw chuan nan fa chu amu chuan helai hian engei ti atia nan fa chuan helai hian mi mol pakhat thil ti en tura lo kal kani atia ani chuan mai na hi irin lo wango tin midang te chu molai pungot donem ni tina zot let I thian chung chang soi niang mo ti ya nan fa na zo chuan ani chuan te reng mai kweta kha me che thatak mai ani ya nang anga lo ring che hi ati sual lian lu tu kani ati zuya a thu soite wang chuan nan fa chuan uya enga tingei nu ya mi thi na hi itan nu za thlak em ni ti ya zo chuan nan fa chu ha beng bula chun ron kun niamin zaina rendezvous a kha ron kalang che tin password chu ha shil zuya lekha them chuan pein nakina chuan nan fa kal liam nuwa pladaw chuan a han ena a chunga chuan piano a tum thei turin alo in ziak reng mai ti chuan episode 3 chu alo zo le ta the tu le ngai thatu te to khle lo thir zo bain kaloma lo dam lo hrisel ula episode dang ne mu le thoi kan tum do nia